South Africa Ramhnuaiah mun pakhat resort chunga hian mi pakhat hian computer a hian na alo thok meka hetia trul taka na a thok mek la hian light chu aron thim tak muk mai assistant ne na chuan generator tinung tur chuan a han tia Mahse chana adong tlat lo hetia chana adon tak lawa chuan ama chu tho chukin pon thim taka generator room lampang chu apan phei zui ta hetia generator sema tum la hian tuimani engthelimani hian ron pan nain chu pa chu aron ti hlum zui ta ani asin churun in thlakin kha thil thlenna South Africa Ramhnuaiah tho hian US khwalzin mi pasari te chu thlona hian an ron tum meka Ramhnuaiah mun moi tak te chuan khwalzin mi pasari te chu ati hlim hle a an bungrua te chu la thla in an tour guide ina alo lamna tur mun lampang chu an pan zui le ta ani reilawa an ron chuana thlona po chuan chulai mun chu chhuah sanin an mani chia chuan he Ramhnuaiah mun hlom taka hian an om zui ta ani heng mi pasari te hi Emily le James te Logan le Bobby te William le anupui Sarai le Alezon nu mayai te an niya engamo chen an kal nu chuan an tour guide in arun lamna tur mun chu an thleng ve ta an tour guide chu arun thlen mai tak lawa chuan phone chuan han biak mai chuan han tuma Mahse phone signal chu alo om hau lo darkar ni zet an nga nu poin an tour guide chu alo la thleng si lo kan riat theu angin Africa chu kholum tak ani sia an ning tlang to hle ni hetia beidong taka an om mek la hian an tour guide tur chu ven hian aron in khal thleng ve lol mai an tour guide tur chuan a hming chu adama ni thu te kung laka harsat na tam taka nei wanga arun tlai thu te chu soin ngei dam te chu arun dil luam mai phur tak chuan in hlangin an thlenna tur lampang pan chuan an kal zui ta ani darkar ni khachung chu tluang taka tlanin ha dam tak chuan an chuang theia Mahse reilawa an motor chu a chiang lo le tatlat mai an motor chu a khului lui maya an driver chuan an motor ma chu vai en dekin an rin ai takin a chiat na chu a lo rilani mel an man roken mang ringota siam that thei ani mel tlat lo driver pa chuan mechanic ko nan dakar thum ve lai po alangai mai thei thu chu a han rila an tum ain an lo tlai to sa nen adamaril ru chu a boi hle maya adama chuan American khwalzin te ne na chuan driver ina a hril te chu han hril ve le chhongin an tum ram thleng turin melriat vel chau a to thawa keya kalpui mai chu arutta atira chuan ramsa hlom tak tak te an ton mai hlavin an thu chu a in rual chi lawa Mahse engamo chen an sei hau ta ka chuan an tour guide adamati ang chuan an kal don ta ani an bungrua te chu la thla in ke chuan an kal zui ta an driver chuan a thiam ang chuan motor chu siam lo tumin mechanic lo thlen hun chu a lo ngak don ani kong laka chuan sarai chuan a nau chu a chau deuh ni a hria in a bek vel chu ken pui chun tuma Mahse mayai chuan a chau lo thu le aman a ken ve thei thu chu a lo hril heti Ramhnuaiah an kal lai me khi tuimani chuan an hmu mi lo hian a lo thli thlai reng ani ti hi a lo hriat theia motor siama ama chia driver chuan thom hi hria in a thian pa andamani tur chuan an ngaia a ming chuan an awa Mahse a chang tlat lo angai thalo chu motor hnunga chuan avakal phaya Mahse a top na ani zui ta tuimani hian lo ti hlumin
Ṭhian te chu vena te chuan ron perin ring tak chuan a awa engemaw chen an kal hnu chuan adama chuan midang te chu ding turin ati ta thut mai an hma chuan thir zai hi loin thlungin tualmi ten thangan kam na hi alo nia tlema an lo palman lo chawani engemaw chen an kal le hnu chuan tui khaw thla omna mun mawi tak mai hi an chuang chuaka James at Ṭhian ho chuan chu mun chu mawi an ti in nuam an ti ngang mai reivak lo chung chu chol ha dam an ril ru ka heti lai hian Emily chu an keng bul hnaiah chuan zun ram thir turin avakal chuaka Mahse eng thilemani thil dang lam tak mai hmu in zun po chu zung man lo chuan arun tlan let le a Emily chuan midang te bula chuan thil dang lam tak mai eng thilemani a hmu thu chu hrila Mahse midang te chuan zong lampang vel mai ani chun lo rin saka an chau zual puite alo re ta ka chuan kal zai chu an rel le ta thui pon la kal ma chuan mayai chuan a tui botol alo thun ve lo wangin thun tur chuan avalet le a hetia tui a thun lai me khian tui mon hian thing bukar tang hian alo en rengani ti hi alo riat theya an hnu reivak lova mayai chu mang ang tak hian arun auta chel chun mai manmo lutukin midang te chu an ron tlan let le ngala an ron thlen phei chuan mi pakhat chem te keng Ṭhian kai nuang mai hian mayai chu man tum hian alo ban zuaw maya mayai Ṭhian te chuan chu pa chu arang thayang bera tol son vat tur chuan an ron tia chu pa la chu a hlo thon mel em maya an trong anin riat thiam lo wang chuan enge thil soi ti la chu tu man an hreder si lo andama po chu run thleng phein a chem chu arun phor ve ngal boka midang te chu rang taka lo vakal turati in adama chuan chu pa chu a bezui ta ane reilawa adama po chu run let vele ngalin kha pa kha abiak nuwa Ramhnuaiah lama akir tir le tak thu midang te chu hrila Mahse James chuan achema chuan Ṭhian kai noi mai ani ti chu ava muwa angai chu a thazan lo Mahse engma soi lovin manam pang chu an pan zui le ta ane a to pa chuan an tum ram po chu an thleng ve don ta zakor vul na mun hi wathleng phein thla te chun la a Mahse sakor pakhat ma chu alo om lo adama chuan Ramhnuaiah lama an tlat tir ani rin thu chu alo hril hemi hnu hian an thlen na tur mun chu thleng phein a kianga chuan din mawi tak mai hi alo om boka an phur tlang khop mai Mahse chulai hmuna chuan mak deuh maiin tourist dang pakhat ma hmu tur an om tlat lo an mani ho po chuan mak chu an titlang hle a khwal buk chung an zuk lut chu an mak ti na a zual ngei mai mi khwal emaw na thok tu pakhat ma an lo om lo chulaya landline phone te po chu alo thi vek mai bok do kana hian khwal buk nei tu pa chuan envelope hi lo da in an tho pui member pakhat aboral thuta wanga khopui lama an kalvek thu hi alo soya an mamoni chuan chauka te po an lo man thei tur thu alo in ziak tel bok chu chuan an thla ati muang huai mai andama chuan an cabin chabi tur theuh chu han pe in Emily le James chu cabin khata an thleng du nanga William le Sarai te nu pa chu an thleng dun don boka Logan le Bombia an thleng du nanga mayai chu cabin palina chuan ama in a om don thungani adama chuan anin ti fai hnu zandar sari vela barbecue an siam tur thu chu a han hrila an hnu reivak lova chuan an mani room tur thewa chuan an kal zui ta ani mayai chu ama chawa omani wangin tuimani hian pon lampang atang chuan
alo thi thlai mek a chu thil chuan a in bual fai lai chu hun rem changa chuan lo la in cabin chunga chuan a run lut a mai ai chu a chem ken chuan a ti hlum zui ta ani heti lai hian midang te chu pon lama chuan in turte inin an loin kom tlanga sarai chuan a leizon nu chu reti to do wang chuan a ngai tu dawa an pa William chuan ngai tu lo tu le a lein chei an yarin thu chu a lo hrila logana kam nam deuh to chuan James a umreng lai chuan Emily chu va bem chu a tum tamai James a chuan a lo ngai thei der lo an Pahnih in kara chuan boina chu a Chhuak deuh ti tamai logana lung oi thei lo chu a Ṭhian te bula po chuan om pei lovin zun ram thir turin an thlenna bul hnai thing hmuna chuan a vakal Chhuaka James po chu ala lung oi thei bik chung lo chin fel tur an la nei ni a hria in logana kalna lama chuan a kal zui vele ta hetia thim zinga a vakal lai hian tunge ti po hriat lo hi a hnung lama chuan rong kalin a puma tak mai chuan chem hriam tak chuan a ron zai saka James a dula tang chuan a ril te chu a ron chuak per pur mai engemaw chen hnuwa chuan logana po chu a hmaya thisen kai deuh per pur chuan a ron let le a thim em awanga a tluk sual thu le a hmai a so thu chu a Ṭhian te chu a ron hrila sarai po chuan a nau mai ai chu a ron la chhuwa ve tak mia lawa chuan ngai tua thar le dawin vai en dik tur chuan a kal chuak zui ngal sarai thaw rual chuan a dama po chu thingla turin check in lama chuan a kal zui ve ngala sara in a nau room a thlen phei chuan a lo thim thrap mai a hming chuan han avin a thawm chu a re tlok mai lau thong deuh tak chu chuan a lai chu a han ti enga a hlau thon ang nge in mai ai chu thisen nen a lo let koi nuai mai mang ang taka sarai au thom chu a Ṭhian te po chuan lo hre ngalin rang tak chuan an tlan phei zui ve ngal an ni ho po chu an thilwa hmu chuan a bar khai chiang tlang khop mai an din hmun chu a him lawani ti hre in a rang theiang bera chuak ngal chu an ril ru ka Bobby chu a dama ko tur chuan a che chuak ngala Emily le logana po chu James a zong turin thing hmun lama chuan an kal zui vele ngal check-in chunga chuan Bobby chuan a dama chu a va hmu mai lo check-in chung vel chu an en kuala room pakhat kongkhar loin hong hi va hmu in a chung an lut chu a pian a hnulama a thil hmu rap thlak ber ala ni ngei ome ruang rang te chu an lo let rem rum maya an zinga pakhat chu a lo la thilo chu ni in min puiro ti chuan Bobby chu a lo nge na heti lai hian Emily le logana po chuan James a chu an lo zong ve mek bok Bobby chuan me cheliam tur chu ron hruai chuakin Emily le logana po chu an ron let le ria check-in lama a thil hmu te chu Bobby chuan a Ṭhian te chu han hrilin an din hmun chu a him lo tak zetani khual buk nei tu te le an na thok tu te an mi khual zong te po chu mundanga kal ni lovin chu check-in a chuan an that vek nia a hriat thu chu a ron hril tamai Emily chuan chu nu hliang chu han boi puin engmaw chen hnuwa chuan a ron har chuaka a hming chu ifli ni ani thu ron soin an om mek na hmun chu a rang theiang bera an chu san a ngai thu a ron soya a pasal nen helai hmuna hian chol mang tura angkal thu te mi pakhat ral thuam kenga rong kalin mi om zong chu room pakhata da khomin amal te a ati hlum dan te chu Emily le a Ṭhian te chu a han hrila an pa chuan a lo phen tlata wangin silai mu lo kal chuan an deng na lutuk lo hlau hi a lo ni an hmalak dan tu le an om zel dan tu te chu an han sui tlanga
an me patanga alan danin khualbuk mi hring chianna hnai ber chu KM hnih vela hla alania chulai hmuna chuan bobi chuan tranpuina zong tura kalmai chu aril ruka hetia kalatum vel mek la hian sniper sila hian bobi chu an rong kap let ta dop mai rang takin min chung lama chuan an tlan chia a hnung lama run tlan chho ve sarai po chu an rong kap let ta top mai hetia nupui an rong ka hlum ta ka chuan William chu a thuain tlan chu chu atum tamai Mahse midang chuan lo dang betin an beng dai the hrama silai kengpa po chuan khualbuk chu ron panin aron pen lut ve chia bok Emily le midang te chu room pakhata hian anin kul khom ve a kongkhar chu misual lo lu thelo na tur chuan an thei top chuan an lo dang bet ve a Mahse kongkhar le lamatang chuan logana kuta tak mai chuan a chemken chuan aron vi sak tamai room kongkhar po chu veng zui ngam to lovin tuk veratang chuan an zuang chuaka Emily Logan William te ulsam taka an zuan chuat heilain hliam nei sa Evelyn chu run tlathla in akeru chu atitlia ka manmo tak chuan Evelyn chu ruain Ramhnuaiah hian an bi ru puya reivak lo hnuwa chuan an mani sa angmaya run pel tu chuan arun zong kuala ni ti hriat takin leya chuan arung kal kuala leya tang chuan an bi ruk na lai chu arun hretei ani te che kang chu Evelyn chu a chem chuan ron vitin ati hlum zui le ta adam la chun mi pathum te chu manmo takin Ramhnuaiah tang chuan an tlan Chiah heta hian an mani pel mek tu chu pakhat chok ni lovin Pahnih an ni ti chu an hretei ta bok engemaw chen an tlan chiat nu chuan bobian tranpuina zonga kal avatum na hmun kha an vathleng hlol mai chulai hmun po chu an thlenna khualbuk ang tho khan alo thimin alo re thuap mai logana kutliam boipui turin Emily chu an chenga zunga tui thiang hlim zong turin pon lama chuan a chuak ngal heti lai hian William chuan laptop lo lein online hi awa mu chuaka chu laptop a chuan live feed hian an thlenna room rang te kha lo langin alo in pe chuak vek mai an thlenna room a khan camera rang an lo vuani ti chu a chiang ta viau mai chu laptop a chuan an tour guide pa adama thalak rang a sipai tanna te chu alo ter tur maya sanchin bu pakhata chuan sipai atanga an ban dan hi alo in ziak tel boka andamale a thian pa I thena te hian mitam tak lo thatin hemi wang hian thi tura an chung thu relania Mahse engtenamo an lo tlan bo thei lo mai hemi te Pahnih hian thisena an tui hal na chu tourist khwal jing rang te ba ka helai muna mi an mu piang te a chuan an lei bot a thina mitam takan lo that to alo ni logana te thian pathum chu an tour guide nia an hriat pa nge me chuan tha tumin apel mek sia an hriat lo lain in chunga chuan an ron lu khunga logana le William chu ni ko hrelo chuan a khong thluwa an ron har chuale chuan an kutle ke te chu an lo phur vek mai adama chuan ti hlum ngal mai chuan tuma Mahse a chunga thil thleng chu hriat tir ve hrim chu du in hetiang hian a chanchin chu an hrila an ram US sarkar chuan diklo taka tual that tu anga pu in thi tura a chung thu relania engtinemo hetia atlan chu nu hian South Africa Ramhnuaiah hian US khwale tui khwal zina local te chu a thin rim hrik thlak nan alo mang ta thin hi alo ni logana mitmu chu han chun sakin rap thlak takin ati hlum zui le tabok andama chuan an nu le pa te sipaya tang te an ni hluma a tha chak zong takan ni thu chu an soi non le a andaman a chanchin ringut a soi lai hian
pon lama Emily chu phim khur taka run lutin a chem chu lak sakin ama chu avit zui ta rang takin William chu phelin an tlan chuak duna pon an chuak fel man or tia hian an pia deuh taka chuan adama thurwal pui Ṭhian chu alo ding reng mai du thlan tur dang nei to chuang hek lo le Emily le William chuan liam na tak tur to an mani run pan mek tu adama chu an bei ron zui ta liam na tak tur to adama chu an hne dun the rama Ramhnuaiah lampang pan chuan an tlan che zui ngal an hnung dawa chuan Ṭhian chuan ron umin William chu akeya tak mai chuan arong ka sakta ake chu athi du in tlan po chu an tlan hlei thei to lova an thingei to don nia alan mek la hian zan khothim hnuaiah chuan Ṭhian chuan thangkam kha lo mu bik lovin thirzai kha apal pal ta hlo mai chu vele ataksa chu thil zum tak chuan aron chhun tlang ta pol mai an set phone chu lak sakin chumi mang chuan tran puina chu an ko zui nga la chu Ramhnuaiah pilril taka chuan chan chuak tu helicopter chu rong kalin Emily le William ata chu chan chu in an omta ani